UFO alien ti te hian kan benga verani kan hriat ngai lo thil nung khoya mo omve khovel ron tlo thin te ni in kan hria a khovel ami tam tak te nan hmu to thu an soi thina nangi o izong ni em alien te le an thlo na nia an soi mak tak tak te che rang tak tak te hi oem kumin kumsang ni somni pathum khan United States Department of Defense te po in UFO chungchang kan share theinan le thu thar kan share theinan website an lo siam thar hial ani kha chuan he website hi enula well map an tilanga map kan en chuan US hi hei ti hian an ti dang lambi ka UFO mu tam na ber mun lai te ti hian tlemin an han chin chha deuh bi kani a US a tam ber ti kan huwa UFO alien te chan china reng kan lo mulia hria te po hi US lama thlenga ni zel deuh thowa hei me pa po hian a chiang hle a adang an hmu tam na hnia langbok chu Japan hi ani a tun tuma chuan Japan a UFO mu thurin tlak ber pol kan en hawanga a hmutu te hino pangpa ni an ni le ngala an thlo na mai ba ka hian alien te chu atak nge hin an hmu em ni he video a hian lo ngai chang don nia February ni somni pathum kumsang kha jakwa somsari panga khan kumriat mi ve mi pano pangpa ni in ka zen le ngal te hi kholaya anin fiama heti lai hian chunglama an mitla tu a om tatlat tlang chunga chuan thlona ni om tak thlona pian ni si lo thlok pa ni an mu a he thil thlok hi sir thlum rong an ni a makti taka an en reng lai chuan thlona pakhat zok chu ron thlok nai ta zel no pangpa ni te chu an pia than mo la chuan lawin an tlan che pheita a anava biru ta ringot he hi mi pano pang pakhat zokin UFO an chunga a om lai tak a hnuai lama tanga en chowa alandan a chhuat pha ani mayang chu a hmu dana zia ani a asoidan chuan hetian bi ruk lai hian he thlona chhuat ang dewa zia lai takatang hian cylinder shape thil mum sol tuizem pian hi aron chuak ni na soya makti tak le chik taka an en mek lai chuan a thlok bo ta dai mai an hoi kwa lawana po thlona chu hmu tur om talawa no pangpani chuan ho an tumta ma si an ho konga hian mi grape huan zau takamai hi an kalpil dona grape huana hian thlona sir thlum rong an hmu ang chia chuan hmu le ta kumriat mi le kan ni bok nen pan naya en turin an tlan pheiwata an hnai nuwa ama a an hmu ang chia kha ani ti an she theya ma se tuna chuan an hmu chiang ta tuna tak hian an dam chunga an thei ngil to lo tur chu an hmu me kani heta an hmu lem hi an ziak le a UFO kan ngai to a alem kan suang to thin ang chia mitam tak poina an hmu a ani dan apian an soi ang chia chu an ni po hian an ziak chuak vele ta an soi dan chuan sir thlum rong chu adal tel tela silver ronga ron in thlakin a chung lam kwal hi glass ani antia atak steel laya hian thu an chiar thiam lo a in ziak bokani antia he hino pangpa ni te hian a hran ve ya an thil hmu le man zia ani a inang takani heta kan hmu ang hian thlona atang leya ron lor thla a oma a chunga mihring ang tak an om bok aleman zia chu hei hian ni a a beng hi alianin an ziak zum chho hle an soidan chuan an avun hi a uka an taksa hian sam tawa om lova an luwa po sama taw lo shima ana mai chu a chuar tup maya ngau ang chi var lian tak pathum an neya kutzung tang pali chi an neya an benga par zum chho hle a an kor chu silver rong tle takani a kong shen an shenga an dara silai ni om takan pubokani antia hetia thlona an en nai lai hian mi pano pang pakhat cha zok hian adara hian beng tu a hria a voi ni aron benga a hoile chule thlona chunga an hmu ang chia tuna an landan kan soifia zo chi ang chi chia kha mihring ang deuh mai ni si lo chu lo ni in ava en chia chu a lo beve nge ni omani kyo tiang deuh hian a tonga tape recorder let zonga play ang deuh ri hiani atia
he naupang hian a interview na a helai vela soi hi kan ngai thlalokang 茶色目とか鼻ってあんのかな。牙だけあって口はないけど牙だけ3本あっ牙たでも茶色でも茶色。なんか宇宙人話さなかった。キューキューってテープでその逆に回してもっと早く早いabiati mai lo hi chu engtin ma atiri lem lova ma se he no pang hian a hlau tak zeta atlut topa athi der hal he alien hian akal huala a ena azir chiang ang mai ani no pang pakhat jok chuan thawro ti in ring takin ron awa ma se ani chuan kat hei lo ti in a changa pakhat jok chuan a hwai sen na som khomin tlan pa in awa pot thawa an tlan ho theita pakhat zok te na hian an pahnih hian an tlan luta anu chu an shilta engke man shila anu hian a tir chuan inga vak lo ngai sak lo atuma ma se afa te pahnih chi ai tak mele andang em maya mu chuan phwa chopani theilo ti asia grip huana chuan vakalang u atita a anu po hian awa man an lo la reng ni in sir thlum ronga alo in thak to a anuwa chuan a vira a phezok zoka anu hian a soidan chuan fireworks halmoi hal ang mai ani ati a anu hi vakal mai tu mama se afate pahni chuan an lo phal lova alien an ni so an la ang che an tia an chi ai tak zetani anu chuan apa kawadu ta apa an vakau velia an let lia po an lo la ma se lo bau trep to lo ni a he thlo na mak tak mai hi a in ti te vak maya a pheze usewa atop na ron eng vaka abauta hemizan hian no pang pakhat zok phei hi chu amu theilova pakhat zok po atuka ama in school kalngam lova shwai nga ina ompha hialani ti hian ala top mai lo hemini hi February ni somni pali ni in an pani hian school an thleng to a an pani hian thil makta kan mu an school banga choni wave olem nimin anga an mu ang chi akha in zia kan muta a tu zia nge ti an zo kwal chuan mi pano pangdang pakhat lo ni in nimin anga thau khan UFO chu lo muve a thian te shil na lama zia lo ni in ani hi kumriat mi tho ni in nimin anga khan kara anung lama achuan lain vana eng taka mu a alo mu chiang hlebok tuna mi pano pang pahni te mu ma darkar somthum vela khan alo mu to ni mela an pathum chuan an soi hawa an zirtir tu an shil ta hiala zirtir tu chuan an mela tangin an thu tak zia shiatin principal a shil vele a principal chuan an chanchin bulam da yama na hi Nichi Shimbun ti te chu akol vele a journalist te baka zirtir tu te chu grape huan sau taka chuan an kalta helai an thlen hian thil mak tak tak an mu helai concrete ban om te chu alo chheveka thirnet achunga nazar te chu achunga thil rit tak ang mai in alo thlera concrete ang thau ban te pahni po lo chhia a leichu khuar ang dewin alo deuh thua boka lei khuar pakhat centimeter somru ko vela thuka phei chuan thil phut var hi alai taka alo amani hei hi UFO trumna takha ani boka engemo tak chu helai hmuna hian a thleng ani ti an va thethiam ta baka hemini hian engemo tak chu a thleng chiang ani ti proof na chiang berero chu UFO trumna borvel takalei an laka an test result hi ani Nirei Vakalova Professor Mayata Yamanashi Prefectural Industrial High School Professor Nuclear Physics degree nei chuan ama in te sa nei ve a helai hmuna hian ron kalin lei hi aron lata a UFO trumna lai tak lekha ala a atesta hele hian radiation atom zung antiang chi chu alo tam hle ti asia a he hi thil pa ngai ani theilo shim radiation cha takani expert dangten he hian lo hria chuan khovel pon lam thil le leikha a indekani antia UFO ni emo meteorite ni emo nuclear bomb test na nu ma te pon ni theiani antia he hi a le sample result chu ani a anzir chiang zela khamini takhan mi engemaw satin wana thil maktakan lo muve lomalo ni a mi pakhat phei chuan a ui maktaka van lam hoya abau vak thua soya a ui bo na lama en chuan wana eng tak akal na nu po langrul thei thlo ka mu a thlo na ni tur chuan chak boxia arsitla alo ngai mai mi engemaw zat thalai le no pangte pon wana an lo mu a tu da kan soi mek no pang pa ni te tluka
chiang ro hi chuan tu manan hmulo thung huna kala zela he alien le UFO te mu chungchang Japanese Kofu UFO incident anti tak hi tun lai mi Japanese thalai tam tak te ngei po hian an shekher to lova ma se tun hnai maya khan Kofu khwa a hian mi pui te hian mana an khwa UFO mu alo ni to thule a mun te chuti lar thar an tum le a tourist hip nan man an du ta a event sang de in merchandise te an siama an shal thei hle event pakhata pheichuan mi pano pang UFO mutu ngei pakhata jok po kha ron kalin thu aron soi nge nge a kumsum nga chuang alo ni ve to mela athil ton chu mi pui hne na asoya a testimony hi ala in thak lo shim ala ngai reng he case hi I oi zo ngani em enge ingai dan le